Cairo hi tlerol chelo tak ni in som pariat atling ve trep to a lekha buchiar nuamati in writer ropui tak ni tu mangkha ania anu le paten zin bo san rang thinin anin lian puya mani chowin akhosa thina love story ngai nom tak tak a chhir thina wang chuan suang tuana nen hun mang thinin high school zero lai ania ansar Jonathan lekha buzia po chhir ve thinin ansar zuna arukin awai bok ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u Cairo itsu zingma taka thovin school akalma theiviau maya atrian te thlen ma school thlengin ansar Jonathan chuan school akalma ema wang chuan Cairo itsu danglam tiviau maya an school mate ho chuan kekor ching toi an hak thina wang chuan Jonathan pon ngai tuana sodom pu ve thinin Cairo in en chuan anin koma Jonathan chuan a chena munte zotin Cairo ichuan thatakin ashrila ale khabuzi achir thin thu shrilin Jonathan pon Cairo ichu abenkhon viau maya chutia ansar ne nanin kom lai chuan Cairo ithian nu winni ichu sexy takin aron luta Cairo itsu pon lama vain ko mang tia hroi chuak dain ansar Jonathan chuan a clear zui vonga Cairo i lekhabu chu chhir sakin a lekhabuzi alo chhira wang chuan Cairo itsu angai na ngala chutia a student lekhabu alo en lai chuan a thopui Boris chu ron thleng ve in Jonathan chuan a student lekhabu a en dikti chu mu in an fiama Jonathan chuan chuan lam lo siam ngalin Boris anen hian anin ko ngei ve khop mai Jonathan anu pui Beatrice po hi ziak tu ni ve thovin anu pa hian lekhabu an ngai na viau maya anu pa chowa cheng anni wang chuan romantic theyang berahun mang thinin zanlama chuan nu ber hian a body sauna chu athina Jonathan apona na chu tlin ve hle in anu pui chu adu thei viau maya in stratu chu na bera aneya wang chuan khuwa thim to hi chuan an tile nge thin ani Jonathan chuan ma taka school thleng le in a thiampa Boris anen chuan coffee an ina Boris chuan cookies pai trawin thingmuna tang chuan Cairo i aron chuaka an sar Jonathan chu a holo ti hriat takaron bia in sar Jonathan pon angai na to viau maya Boris chuan cookies chu lo pe ve in Cairo hi tlei rol ngoi choi ni ma se adu zong a mu fu chuan a zakte chiam bik lo ani Boris chu student pakhat chuan ron chain palian dumnel nul Boris chu ti sa takin an ron fiama Cairo ichu ronin rol ngal vatin Boris po chu a in suma an school hi an ti sa ang renglom khop mai Cairo ile athian nu winni ichu in komin Cairo ichuan lekhabuzi ave maya tumthu chu an thrilla athian nu hna chuan englam hoi nge aziang zotin winni ichuan han thuron tur anei lo viau maya Jonathan anen inin karziak latia fiamin Cairo ichuan ansar Jonathan anen anin kara engma aom lo thu in achanga winni ichuan a en dan cheka hrethiam vekalom tia hrilin Cairo ichuan nangpon kansar Boris a ihop ve thawalom ti in aniala Cairo ichuan ansar Jonathan lekhabu chu chiar le in ansar chu anga isan ema wangin arukina zuna awaya an skula chuan literature club omin an skula no pangthiam bik chu ansar te puina mangin lekhabu an chu sak thrina Cairo ipo chuan ansar Jonathan chu apoimo hle ti hria in lekhabu chu adu wang chuan alem ani bermai Cairo ichu class apo dan danglam to in ansar chu a en ngoi zela ansar Jonathan chuan class bana nufuala in komango tia fiamin Cairo ipo chuan alo duwa class an ban hu chuan ansar Jonathan anen in komfalin lekhabu an soiduna ansar Jonathan chuan kher takati ti puin Cairo ichu angai sak fal big ti alantira
Kairo ipon aminga isanan sar chu thataka ti puin lekha buchung chang chu an soidu na chutia mitlalek lova anin en light chuan winni khar lutin Kairo chu aron hruai vele ta ani Jonathan le anupui chu cafe pakhata leng chuakin an thiampa Boris apo an bula chuan om ve a Winnie thona cafe a chuan lengin Jonathan a chuan anupui Beatrice hena chuan student dang lambik Kairo I chanchin chu an hrila literature a atui thu soin ziak tu ro pui tak alani ngei tur thu chu an hrila lekhabu ziak tura an thlan ngei a rin thu hrilin anupui chuan thatakin alo soipuya a pasalina student a start ti la hrebik lovin sar Jonathan apon anupui chu thu dik engma a hril du lova Jonathan a chuan a ril ru hi a uire to ti a hrethiam bok Jonathan a chuan literature a tui ho chu in mu khom bua sain Kairo ipo chu atel ve a an pani chuan thudunin Kairo I chuan thil dang angai sak theilova an sar Jonathan a chi chu en rengin Jonathan a zuna awai to a Jonathan a chuan care ve le in tuina inang chu anin holo ang rengkhop mai Kairo I chuan Jonathan a le Boris a chu coffee treatin Boris a chuan cookies chu apeve a an sar Jonathan a chuan Kairo I chu me chedang anga en thei to lovin ti sa takin a thlir to a nupui pomlai nei ni ma se a student Kairo I chu han throi mai sa chak ani ber mai sar Jonathan a chuan Kairo I chu mule in anupui nen chol manga an jin tur thu chu an hrila anin biak theina tu number pe in Kairo I chuan angai tur thu an hrila anin du thu la in hrilo ma se anin ngai na to ema wang chuan anin du ti arin hreton to a Kairo I chuan tluang dovin in zindonia tia thla in a thianu in nen chuan anin koma Boris a chuan cookies zor mai adu thuron hrilin Kairo I chuan an sar Jonathan a chu a fala ompui tumna anei tranta ani Kairo I chuan an sar Jonathan a chu kholin kan ina keima chi in ka oma ron leng ta che ti in an soma Jonathan a po chuan karon leng nga lang tia changin in dur to ve chu a fala in muru kan tumta ani Jonathan a chuan Kairo I te in chu vathengin a hu na sa viau maya Kairo I chuan minon nai ta che tia hrilin an pani chuan anin kisa ti chuan in throi da in hun nuam tak an mang dun ta ani Jonathan a chu ho in anupui hna chuan rin omang takin lem achanga Kairo I chuan email ron thonin a lekhabuzia mek chu a ron thona Jonathan a chuan Kairo I lekhabuzia tum chu enin a lekhaburuma chuan a lut daya anupui hriat lo chuan a student Kairo I chu hisapin khumpui akai puya taralama Jonathan a chuan a vai vele ta ani Jonathan a chu mataka school kalin Kairo I nen chuan anin muwa sar Jonathan a chuan Kairo I chu havin I lekhabuzia tum hi zamo bu ani ringotalom tiang thili chu ka publish sak theilovang cheti in a hawa Kairo I chuan kan chanchin ka ziak dona lom tia hrilin Jonathan a nen chuan anin hnial hrepa Kairo I chuan keima lo midang lekhabuziak tu tranpui itumem ni tia chalin an sar Jonathan a chuan a tum thu in a changa Kairo I chuan lekhabu kan eve theinan I laka that ka chua ve sin tia hrilin an sar laka chuan alung oilo viau maya an sar Jonathan a chuan kaning kara engma a omlo ke hi in sar kaniya nang chu ka zirla ini tia hrilin Kairo I chu astra tu te ya a thlau thale ani ber mai Kairo I chu aril runa hle in an sar tan alo in hlan to sia a story zia te po pai dain an sar chuan a story zi a chua theinan a taksa po a wi zo lova ni ma sela be seilo ang hlir tongin aril runa chu a thianu bula a in bun ruaka a thianu chuan sar Jonathan a chu I mangai manem ni tia zotin Kairo I chuan a ve thu in a changa adu ti nan an sar chu ngai zong derin a mangai daya Kairo hi a hlok lo ve khop mai
Jonathan at Su anupui nenin komin an student zinga mi a promote to Cairo itsu at thauthak thu anupui chu an thrilla anupui chu an tu midang nge in thandon tia zotin Jonathan at Su an than mai tur po an la nei lo thu in at sanga anupui hian a chul hiau hiau thina wangin anupui laka alung leng le thin ani Cairo ipo chuan a hlo chamna chu lana ve hle in an sar laka chuan alung oi theilova Jonathan ate ina chuan Boris aron lengin Cairo in en chuan anin teksa Beatrice chuan en saktumin Boris chuan phone chu a thukur ngala Jonathan anupui hi tarlama in la sexy ang chi kha ani bermai Jonathan at Su an principal chu an ron callin kan student Cairo in mual poem ni finfiana kan nei chuan i hnai chanang ti in an ron vowa anupui chuan dop ngalin in puang ro ti in an hawa Jonathan at chuan engma Cairo in aning kara awm lo thu soin anupui chuan thudik ka hre chuak ani chuan i hna baka keima po min chanang ti a hrilin a pasalaka chuan alung oi lo ve khop mai Jonathan at chuan class la lein Cairo itsu a mulova Cairo itsu an principal chu mu in an sar Jonathan anen anom dan chu a hril veka principal chuan Jonathan at chu mu in Jonathan at chuan fi na tel lovin min ring hlel ngot theilo min ti chiat tum student an ni don chu ti in atrang ve tlata an principal tan po malak dan tur awang ve khop mai Jonathan ale atriampa Boris chu in komin atriampa hena chuan aril ruha thu asoi chuaka Boris chuan Cairo itchu I hmanga in ka hriatia hrilin Jonathan chu na chan theidin hmuna adinga atriampa Boris pon hnemvak dan hrelovin atal buai ve khop mai Jonathan chu an ina ho in anupui chuan alo dopa Cairo ikha istratu tiroti in a an khum shapa Jonathan chuan engma athleng lo ti in atrang ve tlata anupui chuan ring thei to lovin in thena du thu chu an thrilla apasal chu danang taka then tumin Jonathan atal boi tranta ani Cairo itchuan an sar Jonathan chu ti chiar vek tum bik lovin khongai na nei ve trana a thianu hna chuan in puang ve in an sar chu a hmangai thu an thrilla Jonathan anen anin kar hmangai na chu le khabuwa ziakin an sar chu ti chiar vek atu bik lo ani